Heng zuk leh muam, ei leh in tha lo, sahdah, khaini, sikar, tuibur, meizial, maw hetiang zuk leh muam ti ho reng reng hi an thih hma a an sim lo emaw, Isua lo kal hma an sim lo a nih chuan vanram kawtchhuah khian kan han tha thut dawn reng reng lo va, van nungchang hi vana han put mai tur a ni lo va, leiah hian kan lo put sa vek a ngai zawk a ni. Leia van nungchang pu sa lo te tan van kawtchhuah vanram nungchang han put thut thei a ni dawn lo. Kohhrana a hnar kaitu Church Board hi a fim that chuan Kohhran member chu khan a fim thla mai dawn a ni. Tho la mipui ho hi tithianghlim phawt mai rawh. Tiin an hnenah, Naktuk atan intithianghlim rawh u khai. Lalpa Israelte Pathian, Aw Israelte u, in zingah hian hluihlawn thil a awm a ni e. In zinga ta hluihlawn thil hi in lak bo hma loh zawngin in hmelma te in hneh thei lo vang. Lalpana thu kan chhiar te kan zatan malsawm rawh se. Israel faten in zinga luilawn thil in tih fel hmat phawt loh chuan ram in hneh thei lovang, ram in la thei lovang a tih ang khan vawinia hian hluihlawn thil kan zinga mi kan tih bo a ngai tih kha kan sawi a. Tukin zingah khan temperance lam zuk leh muam leh ruihhlo thil tha lo chungchang kha kan sawi nual a, tawi te rawn sawi bel leh ka duh a, ka sawi na ka sawi deuh nual tawh na a, han sawi bel leh ka duh chu. Heng zuk leh muam, ei leh in tha lo, sahdah, khaini, sikar, tuibur, meizial, maw hetiang zuk leh muam ti ho reng reng hi an thih hma a an sim lo emaw, Isua lo kal hma an sim lo a nih chuan vanram an kai thei dawn lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tawp mai a. Kohhran hruaitute zingah chutiang tite kan awm a nih chuan an na viau ang, an kai. Tin, Pathian hianin chutiang tih chingte chu vanramah hian kai pawh lo phalsak teh reng pawh ni sela, an kai rei peih lo vang, an hawi kual vut vut ang a, sikhar dawr an zawng ang a, zial dawr an zawng ang a, kuhva dawr an zawng ang a, a awm dawn si lo va, ka peih leh lo an ti ang, an chhuk leh mai ang. Vanram kawtchhuah khian kan han tha thut dawn reng reng lo va. Van nungchang hi vana han put mai tur a ni lova, leiah hian kan lo put sa vek a ngai zawk a ni. Leia van nungchang pu sa lo te tan van kawtchhuah vanram nungchang han put thut thei a ni dawn lo. Thawhlehna hian kan nungchang a thlak thleng dawn lo. Chuvangin vawiinah hian kan sawi belh leh hlek duh a, kan zingah hetia ti ching te kan awm em? Tia ti ching te kan awm em? Frank takin vawiinah hianin Mite hrilh hre turin kan Kohhranah hruaitute emaw khatiang ang tih chingte kha an awm a nih chuan hmaichhanah hmangaihna in hmuhsihna leh mihring huatna ni lovin hmangaihna in frank taka hrilh tur a ni. An sim duh lo a nih chuan Pathian Kohhran rawngbawltu ni tlak an ni lo, Elder ni tlak an ni lo, Church Board member ni tlak an ni lo. Maw? A chhan chu kan sawi tak ang khan Kohhran chu a hei tunlai kan politic politics hruaituten an sawi ang deuhin a hnar a fim chuan a tih ang deuh khan maw a hnar a fim chuan a mawng chu a fim thla mai a ni tih ang khan Kohhrana a hnar kaitu church board hi a fim that chuan Kohhran member chu tikhan a fim thla mai dawn a ni. Ini chu helaiah khanin kan chaw fin a, a chhip a, a hnar kha kan ti nu tawh a. Helaia mi kha engtin nge fim turin kan fui ngam ang? Heta mi kha kan nu tlat alawm. Tiraw maw? Chu chu kan inenfiah ngai tih kha kan sawi nawn leh hlak duh a ni. Awle, hluilawn thil dang ka sawi loh ka rawn sawi nual dawn a. Tin, hluilawn thil bakah kan tih mek A then tan chuan kan la ti lo pawh ni maithei a, kan tih mek mahse ai nasa zawka kan tih thar tur vawinia hian practical taka kan nun chhuahpui tur thil te ka rawn tarlang bawk dawn ni le. Thluihlawn thil pakhatna chu tangka sum ngainat hi a ni. Thawnkhat Timothea bungruk chang sawmah tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a, chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bosan a, anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a, a ti. Tangka sum ngainat tih hian sorkar officer te corruption ti thei te chauh ah kan ngai ni mai thei a, mipui nawlpui te pawh hian kan corrupt thei a ni. Maw? Hei tak hi kan enfiah ngai. Awle hetei hetiang hianin han sawi ka duh a, vawiinah hianin sorkar phal loh smuggling hmanga sumdawng kan awm em? Khaw pakhatah hming khawmin ka sawi lovang, hausa deuh deuh, milian deuh deuh an awm a. Pathian malsawmna kan dawng a, kan va han a va han lawmawm tak em, member te Lalpan mal a sawm a, chawi kang a tih khan vawikhat chu ka sawi a, mi pakhatin min chhan dah chuan ruihhlo a sumdawng an tam lutuk alawm. Koh sorkar phal lo a sumdawng ru an tam lutuk alawm tih khan min hrilh a ni chu ka sawi ngam tawh lo reng reng. Unau duh tak teh u, heng ruihhlo koh sorkar phal loh te maw khatianga sumdawnna avanga hausa chiah puam emaw a ni lo leh i hausak thut tum te kheh puam an ti emaw ni eng eng emaw ni i damdawi kheh chi ang chi te khatiang Pathian duh loh zawng kan mihringpui te chhiatna thlen theitu thil hmanga sumdawnna hi kan lo ching em? Kan sim loh chuan vanram kan hlat hle a ni. Bible chuan engtin nge tih? A thenawm hnena zu in tur petu chu an chhe dawn maw? Khalai khan zu chauh kha rawn sawi lang a, mahse zu chauhah kan sawi dawn lova. Thil tha lo kan mihring puite chhiat theihna tur kan hlawk dawn phawt chuan, pawisa kan hmuh dawn phawt chuan, kan hlawk dawn a, kan lo hausak phah dawn phawt chuan mi chu addict in ngawl veiin chhe vek mahse pawi tih lohna Sum hmuhna tur a nih phawt chuanin engmah pawisa lo tih hreh nei miah lo te hi Adventist zingah kan awm em? Chutiang chu kan awm a nih chuan Isua lo kal hma kan sim lo emaw, kan thi hma nge kan sim lo a, kan inlam let lo a nih chuan thaw lehna hunah thaw lehna hmansak kan tel dawn, kan tel thei lovang. Chu chu ka sawi duh a. Tin pakhat leh ah chuanin dawt hmanga sum dawn awm leh a, hei hi mak deuh mai dawr pakhatah thil ni thei thil awm tak tak a nia, ka tawn thil pakhat chu tah chuan dawrah khan thawmhnaw dawr a ni, t-shirt dawr a nia, ka va kal a ni. T-shirt kha ka va dawr dawn a, tah chuan t-shirt kha ka va en den den a, eng nge lo ti a, hei thawmhnaw i rawn zawng ami kan nei ania hei heng te hi lei rawh min ti a, t-shirt kha min kawh mu a, kan kan ka duh deuh rawng deuh vel kha kan khai vel kha, kha kha maw i Burma pawisa in nia aw ka i a tam deuh hluai a in lo ngaih hrethiam lo ange, cheng sang thum in ka peng che, ka lakna chiah chiah in a hlep awm lo ka peng che min ti ni. E, min duhsak a nih dawn hi, lakna chiah chian min pe nih dawn hi ka ti a. Chu chu kan lei ta cheng sang thum chuan a ni nakin lawkah kan kohhran member pangngai a bul lawka dawr nei hnenah khan ka va zawt leh a. Khatiang chiah chiah kha cheng sang nih leh zanga in lo phal a. E, ka ka lakna chiah chian ka peng che min ti sia i thenawm nu hian ti a bum che ni chu min ti. Ka lakna chiah chiah kha ti lo se chuan dawt kha sawi lo mai tur kha nia. Cheng sang thumin ka phal hei hi lei rawh ka peng che ti se ka ngam leh ka leng ka ngam lo ka lei lo mai ka lakna chiah chiah in a han tih kher kha ti lo maw. Hral kan duh lutuk na lama tawng loh tur pui pui han tawng a dawt han sawi ang chi te kha kan ching em dawr kai ho kha. Dawt lovin sum a dawn theih. Entir nana i lakna khan i lakna kha cheng sang nih zanga lo ni sela, cheng sang tuma i hralh duh nih chuanin hei hi cheng sang nih zanga ka lak a nia, zanga ka ei ve dawn a tia dik taka sawi mai tur a ngam leh leng a ngam lo leh lei lo ni mai. Lei tir duh lutuk avanga cheng sang tum ka peng che ka lakna chiah chiah ka peng che hlep awm loh han tih te kha unaute u ka tiang kha dawr kaiin an ching a nia. Awle, khatiang te te kha sawi tur a tam. Chuvangin, kan hlawkna tur a nih chuan dawt tlem te han sawi hreh lo. Dawt sawi hi unau duh tak te aw pawi em em mai a, nakinah ka testimony pakhat ka sawi dawn a, thil nuihzat thlak deuh mai ka thil tawn. Tin, pakhat leh ah chuanin bukna dik lo leh tehna dik lo, hei pawh dawr kai, dawr siam, Dik lo taka sum lak luh khang kha hluihlawn thil vek a ni. Kan sawi angin thil kan tih hi kan chheh vela kan ram lak tura te leh Kan beih tura te hian min rawn en vek a, min rawn hmu a, kan tih dan a dik loh chuan engtin nge kan thusawi chuan awi thei ang? Kan sumdawn dan a dik loh chuan engtin nge mi sumdawn dan dik lo chu kan hrilh hriat thei ang? Mi kalsualna hrilh hre tur chuan keimahni kan kalsualna ka insiam that phawt a ngai ni. Mahni kha kan enfiah a ngai. Kan sim tur a ngai, kan paih tur lui lawn thil kha vawiin hian haw u, Pathian mingin heng thil tha lo kan lo ti te awm a nih chuan vawiin hian i sim vek ang u. Krista nun mawi leh chanchin tha i nun chhuahpui turin tun atang hian Lalpan min ko a ni tih ka sawi duh a ni. Pawimawh khawp in ka hria. Tin, chu bakah corruption pakhat leh chu maw? Dik lo taka sum hmuhna leh sum ngainatna pakhat leh chu eng nge tih chuan chawlhni serh hman lo khawpa sum zawn. Mi tam tak chu an awm a nia aw. Chawlhni serh hman lo khawpa sum ngaihtuah, sum zawn. Va inkhawm zawk a inkhawm ban ve leh a mahni hna lama kal leh mai ka ti ang te kha. An tam a ni. Chuvangin Pathianin ka chawlhni hi ka mite nena kan inkar chhinchhiahna a ni a tih avangin Pathian chawlhni hi vanrama kai tur zawng zawng te chuan chawlhni hi dik tak uluk takin an serh dawn a ni. Nang leh kei kan chawlhni serh dan te in en fiah thar leh kan van ngai tak em aw ka ti ni. Tin chu bakah Pathian ngaihsak hman lek lova tul buai. Hei Kohhranin revival ten huai hawt a, camping ten huai hawt a, mahse ka tul lutuk ka lo kal man lo. Tul buai Isua pawh rawn kal se vanah min hruai dawn pawh ni se ngawi teh Lalpa ka la hman lo min lo nghak rawh tia tul buai tur hi kan tam tiro maw? Pathian lam hawi hman lek lo. A nihna takah chuan heng ang revival te hi i a bial huap ang phei chuanin a har lutuk hetiang neih te hi maw har tak a ni kan ti leh mai mai tawh lo ang kum tel a vei anga chutah pawh kan ti thei tawh lo mai thei kan inkokhawm hlei thei tawh lo ang khawvel hun hi a danglam chho chak lutuk a tun hunah hetiang anga zalen taka Pathian thu kan ngaihtlak hun laia chu pawh kar tluan ni lo weekend chauh Hun kan pe thei lo a, kan an tul buai lutuk hi chu i ngaihtuah chiang ang u. Takna awm lo, thlarau ngainatna nei lo Pathian thu kan thlarau nun kan chatuan nunna tur kan thin thih hnu piah lam rama engtin nge chhandam kan nih ang tih lam pang ngaihtuah hman lova pumpui leh mahni mawina tur leh sum hmuhna tur lam ringawt mai a ngaihtuahna zawng zawng han sen zawh vek mai te hi I ngaihtuah chiang ang u. Engte hi corruption chi khat a ni, Pathian mitmuh ah maw? Sum ngainatna vek a ni tih hi vawinia hianin kan sawi duh a. Tin tukin zingah khan ka sawi leh a, ka sawi tawh a, kan sawi leh ang a. A nih leh in taksa chu inchhung awm Pathian nen atanga in hmuh Pathian Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? Mahni ta pawh in ni lova mana leh in ni tawh asin. Chuvang in taksa chuan Pathian chawi mawi rawh u a ti a. Tukin zingah khanin khang zuk leh muam leh ei leh in tha lo chungchang kha kan sawi tawh a. Vawiini ah hianin kan sawi leh duh chu Kan zingah kan awm leh awm lo ka hre lo va, kan awm pawh ni mai thei kan awm lo pawh ni mai thei a, tin kan lo awm lo a nih pawhin nakinah a bik takin nula te maw kohhran dangah pasal neih vaih chuan a pawi dawn a ni. Hemi chungchang hi han sawi leh ka duh a, vawikhat chu kan chhungte an nia, Ahh kan hnai vai tak an ni. Anmahni chu kohhran dang an nia, an kohhran hming sawi lo ila. Tichuanin Seventh Day Adventist active tak, nula active tak kha mo ah an nei nih chu. Tichuanin an in lo inhmangaih tawh sia an innei ta a. Tichuan an inneih zanah chuanin kan mo kan kan mo lawmna atana kan mo hianin vawksa a ei ngei tur a ni tiin A mo lawm nan khan an mo thar chu vawksa nei lui tir a ni. Rapthlak ka tir tuk a, chu chu ka Adventist ma a ni. Ka Adventist ma kha chuan ka hrethiam lutuk lo, tun hnua Adventist ka rawn nih hnua kha thil ka ngaihtuah let khan a rapthlak hi ka ti lutuk a, mahnia khawru lianah kar hmasa lawk khan rawngbawlna kan nei a, ka rawn hawng a, seling sawmi phai bawk an ti emaw ni, sawmi. Englo bulah sawnin chau kan ei dawn a, chauah khanin khatiang satui leh engemaw vek an pawlh thin kha tih ka hre si lova, an rawn siam alawm le, chau kha vawk satui kha rawn leih luau mai a, a chungah hianin sa vawksa tiang tiat tiat hian rawn dah a, chu chu ka lo hnim bik lo a, khatiangah vawksa ah khan eh chauah khan vawksa leh lo kha an pawlh ang tih kha ngaihna ka hre lo reng reng a, an rawn kang anga an rawn ti mai dawn amaw ka ti, chuan a chunga vawksa an rawn dah kha Bek hei new thila kan te hi ang lutuk new tha leh kan amaw ka tia kan hmawm zeuh mai ni kha an thial chu a rang a rangin ka chhak chhuak nghal a ka thiat khan ka dah chhuak a a mak lutuk ka lo ten tak ka ten tak te in ka ten a nih chu mawle. Chuanin khatia ka chhak chhuak leh vat ka dah kha dawr neitu nu khan min rawn hmuh a, vawksa ei lo mi min rawn ti a, ei lo ka ti a, a rang rangin rawn la chhuak a, a dang mi rawn siam sak leh. Ka ngaihtuah thin a, khat atang khan vawksa vawksa Pathian huat zawng a nihna piah lamah kan lo ei lo rei tawh avanga tenna nena khatiang rilru atanga kha mo nu thar an mo nu thar vawksa an han ei luih tir a thau an han keih luih an ei luih tir ka va ngaihtuah khan rapthlak hi ka til tu a ni. Lalpa min ngaidam rawh ka tia ka se ka thak zual khan ka tawngtai nghal i Lalpa min ngaidam rawh ka hrelo a ni ka ti. Bible chuan vawksa leh thil tenawm leh chaichim sai te chuan boral tlang a ti ta ei vawk hi vawk hi mak khawp mai a silipar an bun ngai miah lova silipar an bun ngai lo chuan enge an awm ang den rul hut maw Vawk hi thil thil tawp ei tu a nia ei. A engemaw zawngin lo ngai lo ula maw? Hmanlai kan pi pu te hun lai chuan ek in an nei ngai lova. An ek in chu thlawh lai kha a ni mai ramhnuai kha. Chuan tar chak lo deuh nei ramhnuaia e tura kal thei lo ho tan khan an in kil khat hian rek pawp a. Tah chuan a hnuaiah hianin vawk huang an hung a. In hre in hre pha lo mai thei kan pi pu te hun lai chuan. Tichuanin tar chak loh deuh ka chu in kil khat an rek pawp a tah khan an e thla mai a, a hnuaiah vawk huang an hung a, tikhan vawk khan an pu vu vu mai ni, an thing per tikhan an ei a. Tichuan thalai deuh chu thlangra an keng a, thlangra in hria em? Buh thamna hi. Thlangra an keng a, lehlamin tiang an keng a, khatianga ramhnuai an pan tawh chuan vawk hian an hre em em an zui dur dur. Tun hma chuanin ek in kan tih a khatiang kha awm lem lova, an thu tawp a tih hianin thlangra khatin a inhliah khu a, min rawn kal apiang khatin an ti kual mai a, kha kha a hnung lam atanga a tla thar thar a tla hmasa sa rawn ei mai tur kha an duh loh vang khan thiang nen an hawl a ti hian. A thawh ve leh a rawn ei nghal zat tur khan Jordan lui kamah ka ding nghak hlel takin ka thlir tih ni awm tak khan an lo thu thap mai a vawk ho kha. An han tho chiah kha an va ei hlawih hlawih mai a ni. Adventist ka nih hma hianin vawksa ka ei ten na chhan pakhat chu Adventist ka nih hma hian vawksa hi ka lo ei lo rei ve deuh tawh a ei Tinna pakhat ka neih chu Sangni leh pariat kum khan Burma ramah khianin khimi englo lamah khian cyclone tsunami rapthlak zet mai a thleng a, Nargis an tih kha in lo hria maw Thailand ram ramri leh Burma khimi mawng lamah khian khami tum khan mi nuaih tel thlipui avang leh tui lian rawn fawk tui lir nghing khan a rawn englo a a ti thi a ni. Khatah khanin Renguna pastor ka thawh lai a nia, eh tichuanin Kohhran member te nen khan buhfai tanpuina kan va pe a, tah chuanin buhfai bag engemaw zat kan phur a, khang in nei tawh lo dam khaw chhuak ho buhfai pe khan kan va kal a, chuta kan va kal chu maw tui lian ina a chim, tui lian kha tui finriat a let leh tawh si, lei let bial chhungah hianin mitthi ruang a then phei chu puar lung tawh. A a mu hel hul mai ni chu rapthlak zia chu. Chutah ka hmu pakhat chu mitthi ruang pakhat hi vawk panga in an lo ei rawn a ni. pet nasa mai a. Khat atanga ka hmuh kha vawkina mitthi ruang an ei ka hmuh atang khan vawksa hi ka ten ta. A rapthlak hi ka tel tuk a, mihring ei tur chi a lo ni lo hrim hrim tih hi khat atang khan ka ten ta. Adventist ka rawn nih hnuah a tenin ka ten leh zual ta a ni. Hei tiang khianin hnungah a chang ran mai ni. Tu nge aw niang Mizo ang riau ka ti. A hmel khi. Awle, hei hetiang hianin ah vawkah hianin tiang hianin sa bawlhhlawh eh thianghlim lo rul hut tawm kan tih hi a tam em em mai a. Khang kha kan ei ta nia tiang hianin taksa ah mit thazamah te chuapah te thinah te kalah te tikhan a lut darh a thluakah nen tikhan rul hut khan mihring taksa kha a lo ei a lo awm a khatiang khanin chhiatna a hun lova thihna stroke te siam a thisen sang te siam a BP sang zunthlum thisen thlum kalna a engkim mai kha kha khan a rawn chhuah tir ta chu chu kan ei ta kha a ni pawi em em mai chuvangin Kohhrana Eldar vawksa ei te, Deacon vawksa ei te, vawikhat phei chu dawrah Adventist pakhat hian vawksa lei ru ka hmu a, polythene varin an khai tir dawn a duh lo a, ngaw a dum khan ti ro a ti a, polythene dum khan khai, a dum a nih kha chuan an hre tawh si lo, lo ding ran mai a, min hmu a nih chuan kei chuan ka hmu lo der a, a zah ka lo vang khan. Mahse hnuah ka hrilh leh a. Le, chutiang chu kan ni. Chuvangin hetiang kan chin avang hian mi tam takin kan sawi ang khanin sangha chu a ui a tawih pakhatin a vain a ti ui a ti rim chhe vek ang khan Adventist mi tha tak tak zinga a tha lo a ui pakhat hian Kohhran hmel a ti bal a, ram lakna a ti bal a ni, a ti dual a ni maw? Rawngbawlna a ti har vek. Miin kan nun an en a, mi pakhatin thil a tihsual chuan seven day ho an ti vek tawh. Kha pa khan a thil a tihsual, kha pa an vawksa i an ti tawh lo a, seven day ho in an ei an ti vek tawh sia. Kha kha buaithlak chu a ni. Tin, a dang sawi leh ila, tukin zingah ka sawi tawh a, Rawmbung khat sang thum kan sang sawm thum kan en chuan mi rel hmang te, Pathian huat zawng te, inti vei te, chapo te, mi uang te, thil sual thar ti chhuak tu te, nu leh pa thu awih lo te hetia helai kan lak duh lai tak chu mi rel hmang ti kha tukin zing ka sawi tawh a, inrel kan chin te heng te hi kan sim a ngai heng hi hluihlawn thil a ni tih hi unau tu ka sawi duh a tin pakhat leh ah Efesi bunga bungli chang 25 chuti chuan dawt sawi banin mahni thenawm hnenah thu dik tak sawi theuh rawh u inpeng tawn theuh kan ni sia te ringtu te rawng kan bawl ho na ah phei chuan dawt thu bel chian dawl lo kan sawi zeuh zeuh tawh chuanin unau tu tak te u kan nihna kan kan hlutna kha kan ti tla hliam a ni. Khaw pakhata rawngbawla ka thutnaah chuanin kan kohhran upa pakhat hi amah chu mi zahawm tak mai chal ngalh tak dul kiar ve lampang ngo vung mai sorkar milian ni awm tak hian a awm a, mahse dawt hi sawi thiam em em mai a, an ti ti tak tak a, hmui chung lam an liah hlap hlap tawh chuan a sawi tur chu dawt a ni dawn tih a hriat sa a ni. Min an zah miah lo. Chuvangin dawt sawi Kohhran chhunga rawngbawlna ah phei chuan inpeng tawn vek kan ni a, kan nihna anga lan mai hi unau duh tak deuh pawimawh a ni. Kan nihna anga lan ngam ngam lohna avanga dawt deuh hlek han sawi te, kan hlawkna tur a nih dawn chuan tlema dawt deuh hlek han sawi mai hreh lo te hi Kohhran chhungah te hian kan awm thin. Chungte chu a pawi lutuk. An an sawi thin a, dawt hi min vawi khat a sawi chuan a hliah khuhna atan dawt sawm sawi a ngai an lo ti a, a dik khawp in ka hria. Vawi khat chu thil thil nuih zat thlak ve deuh mai kan sawi anga, ah ka chet chhiatna pakhat ka tlangval laiin a nia. Aizawl tangin Burma ka hawng chho dawn a, sam sawm sawmkua leh pariat kum vel niin ka hria, sawmkua chho vel ni. 98 chho vel khan ka ho chho dawn a, chutih lai chuanin sumo bus hi sumo service a la awm vak lo va, night bus kha a ni thin a maw, Chawnghlut bus ah te kan chuang thin a, tah chuanin Burma haw chho tur kha ka nia, ka thutna seat ah khan ka thu a, ka bulah hianin seat ruak a awm a, tu tak rawn thuang bawk a tia, ka lo chang ran mai a ni, nula hmel tha ve deuh mai rawn thu nih chu. Ani pawh khan mi kha kawm ngei reuh khawp mai a, kei pawh khan hmel tha ka tia ka kawm ngei a tikhan ka inkawm ka inkawm chho a, motor ah chuan ka inkawm chho ta, a mi a mi kawm dan pawh kha eng emaw deuh riau hian hriatna ka nei a, ka inkawm chho ka inti ti amah chu Aizawl Aizawl nula a nia, Champhai kal tur chhungte ina zin tur kha a nia, zanah night bus ah kan chuang chho ta, kan tleivar khan kan titi chho ta a nih chu. Tah chuanin khawi ang i kal dawn min ti a, Burma ka hawng dawn tih kha ka zak a, Champhai ka kal dawn ka ti ta nih chu. Champhai ka kal dawn ka ti ta. Tah chuan kan tlan chho zel a, zing lam dar thum velah khan Champhai chu kan thleng ta, khual a var lo. Tichuanin kan kal zel Champhai khua chu kan tlan lut chho zel a, khawi ang i chhuk dawn min ti a, ka chhukna ka la thleng lo deuh ka ti zel a, kan kal kan kal ani pawh kha khawmawr lampanga chhuk tur kha a lo nia. Khua kan chhuahsan hnai tawh tih ah khan khawi ang i chhuk dawn i chhukna tur i thleng tawh i thleng lo mi min ti a, thleng lo ka ti ka ti zel ani kha chhuk dawn tawh a chhuk tawh ila min ti a, tah chuan ka chhukna tur te an la tho lo va Zokhawthar ah kan tlang thla lo lo ka ti ta. Ka a awi hmel lo hian ka hre lutuk a, ka zak ruang reng khawp mai a, lo inkawm ngaih ve tawh nak ala. Vawikhat Bible College kan kal laiin kan campus hi hung khup mai nia, pawn chhuah theih miah lo mahni gate kha kan gate duty te min hawn sak lo chuanin pawn chhuah awi lo a nia. Kan nupa in kan awm a, Bible School hi nupui ka nei hnuah kan nupa in kan kal a, kan nu hianin sikulah khuk hna thawk a chaw a chhum a, keiin a hlawh atangin Pathian thu ka zir a, kan fight ve nasa a ni. Tichuanin kan fapa upa ber hi a pai a ni, kan school kal lai chuan a pai ta, a rai puar a nih chu. Tichuanin zan hi chhuah hi kan chak em em mai a, han len chhuah a khawlai han fan a khatia dawr a han len vel kha kan chak a ni. Mahse chhuan lam tur kha a vang sia. Kan Dean of Student hnenah khanin dawt kan sawi ta a ni, kan nu nen chuan. Kan nu pum a na a, hei damdawiah clinic kal a ngai ni kan ti ta a ni chu. Tah chuan le chuti na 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 chu tia gate kha min hawn sak a kan va chhuak ta. Kan va leng vel ta duh tawk han dawrah thil kan vei kan va khawsa vel. An lo hawng kha huphurawm ang reng khawp mai. Kan rawn lut chu kan Dean of Student kan sir khan engtin nge an lo ti cheu a min tia a damdawi min lo chawh a tih kha ngai tan ta. Tichuanin engvanga na nge an tia a pungpui a lawng a pungpui ulcer a tih vel khan sawi chho min zawh chho zel khan lo awm tawh khawm e min zawh piang ka dawt khan chhan a ngai a tawpah phei chuan naktuk zanah lo kal leh ruan ti te kha kan ti ta lam lam Dawt vawi khat sawi tawh chuan a hliah khuh nan khan dawt dang sawi zel a ngai an ti a dik a ni. Unau duh tak te u, khawvel thil a i sumdawnna leh khawvel thil anga kan han inkawm ho na dawt kan han sawi zeuh zeuh pawh a pawi tehlul nen kohhrana rawng kan bawl ho na inpeng tawn vek kan nihna zawna thubelh chian dawl lo leh dawt tlem tlem an inhrilh zeuh zeuh ang chi te hi kohhran chhungah hian a awmin a awm tur a ni lo tih hi Pathian hming ka sawm duh cheu a ni. Maw? E pawimawh em em a ni. Tin, Efesi bungli chang 26ah thin ur thinrim ula sual erawh chu sual suh u, in thinur chu ni intlakpui suh se a ti a. Helaiah hian thin ur rawh u ti lova, thin ur tura thu pek a ni lova, thin ur thei kan ni mihring chu tina a ni. Kan lo thin ur palh a nih pawhin sual erawh chu sual suh u. In thin ur kha ti hlawhtling suh u, thil sual lian zawk tih phahna atan hmang suh u. Entirna, ni tlak hma in ti reh vat rawh u tih te pawn an hrilhfiah a, mahse chu chu a dik lohna pawm chuang lo va. A tum ber chu in lo thin ur palh a nih pawhin in thin urna kha beng dai vat rawh u ti reh vat rawh u a tihna a ni ber a. Vawiinah hian in thin ur viau va hmaisen kawp a, thin ur em em a, vawi lehkhat a tih reh thut dan kan hriam. Engtin nge kan tih reh thut ang? Enge tha ber ang? Min han chhang chhin tu tawngkam ni khat te te in thin ur sat tak mai vawi leh khat a tih reh thut dan. Aw zai thut mai la tru maw? Zai thut thei chuan a tha a ni. Amaherawhchu keimah chuanin Pathian hnena tawngtaia tlan luh vat, Pathian auh vat, Pathian hnena inhlan vat hi a tul a tangkaiin ka hria. Hei thin ur deuh hian vawikhat ka awm tawh a, mahse mualpho lovin Pathianin min hnehsak a. Awle, thin ur thei kan ni, mahse in thin urna in tlakpui suh se. Diabola chu hmun ki a nek su, a ti a. Tichuanin a sei lutuk dawn a, ruk mang chuan ru tawh suh se, tlachham hnenah pek tur a neih theih nan turin a kut a rim, a kut a thil tha tawkin rim zawk rawh se. Helai thu hi khawngaih takin kan zavaiin inchhiar rual teng ule. Thu tha lo reng reng in ka an chhuak suh se. A tul zia ang zela siam tha turin thu tha apiang chhuak zawk rawh se. A ngaithlatute tan khawngaihna a lo nih theih nan a van pawimawh em? Thu tha apiang suak chhuak rawh se. Kan tawngka kan lei hi maw? Kan ven fimkhur a pawimawh zia. Tawng duh lutuk te hi kawng lehlamah chuan a thatna awm rual rualin mi pawi kan lo sawi tam thin. A tawk chiah tawng duh te hi pawimawh a. Tawng duh loh leh lutuk pawh buaithlak a. Pa pakhat tawng duh lo lutuk pawh an sawi a. Nula rimna khanin a thu ve a, ngawi reng khan a tawng ngai miah lova, nula kha tawng ngai miah lun a rim thin a, hawng leh mai thin a, nula pawn a be tawng ngai lo an ti. Engmah ti ti ve ngai lo, a va thu ve ngawi rengin a hawng thin a, a tawng khat lutuk a, zan khat chu a va thu ve vung vung kha, thawk leh khatah khan a tawng ta thut mai nih chu. Ui, an kal thui tawm, an kal thui tawm tih kha a rawn tawng chhuak ta a nih chu. Chu chu an tlangval lenpui te leh a nula te khan a rawn tawng ve chhun a nih avang khan an ngai pawimawh a, enge ni ta, enge ni ta an tih a ngaihtuah tawng chutiang chu enge ni ta an tih vang zawt chiang chu ni ang a suang tuahna a lo ngaihtuah chu hmana kan vawk te no te nei leitu te kha la kal vang vang se an kal thleng thui tawh awm ang e tih kha lo ngaihtuah kha lo nia. Tawng duh lo lutuk pawh hian ngaihtuahna hi lo hauh ve tho mai. Tawng duh lutuk lah hian ngaihtuahna hi pa pakhat pawn a ti alo. Tawng duh an tih ho hi chu maw kan sawi duh lo hian sawi mai mai lo a ti a. A ni ve tho mai tiro maw. Chuvangin tawng duh lutuk te thu tha lo sawi a awl a, a tul ziang zelin thu tha piang chhuak zawk rawh se ti. Hei Kohhranah te hianin Kohhran hruaitute kan pawimawh khawp mai a, i mite dawm kang zawng, mite rinna chawi sang ti chak zawng, dawm kang zawng, ti phura ti fuih, ti tha tho zawng tawngkam hi a awm a. Mite vaw bet zawng, rinna chau zawng, mite ti phur lo zawnga Tawng chhuah mai te hi Kohhran hruaitu tam tak hian ching a ni. Hmanah pa pakhat pawh an Kohhran member zinga ti tha pak peih vak lo kha awm a ni. Kan sawm kan sawm a engmah ti peih chuang silo bang lawh lawh rawh se an ti. Kohhran member pakhat lak lu pawh har teh lul nen bang lawh lawh rawh se. Chu chu a titu chu Kohhran hruaitu a ni. Unautu khatiang anga tawng rak mai mai te Mite ngai an lo hriat leh tana ngaihthlak nuam lo mai ni lovin an thin ti ur thei. Mite an dam chhunga an theihngilh leh tawh lo tura an thinlung tina thei tawngkam te hi kan lei atanga chhuak fo em? Kan lei hi kan fimkhur a ngai nia. Jakob-an a sawi kha maw? Lei chuan mei nen tehkhin a. Mei si te tak te chuan ram zau tak a ti kang thei angin lei hian ram leh ram a indo tir thei a, sorkar leh sorkar a indo tir thei a, chhungkua a indo tir thei a ni. Chuvangin kan lei hi kan fimkhur a van pawimawh em tih hi kan sawi leh duh a. Tin, helai hianin khakna te, sorry ka ti khawlo ni maw? Khakna te, thinurna te, tohna te, anna te, sawichhiatna zawng zawng chu bansanin awm rawh se. Sualna zawng zawng nen a ti. Hei hi hluihlawn thil chu a ni maw? Khakna a tih hi Vawnia hian eng nge ni ang ka tih chuan thin thinlung chhungrila thinurna pai mi mi chunga lungawi lohna nei eh Eng nge kan tih ang? Ngaihdam dil duh bawk si lo a, puang chhuak duh bawk si lo a, thinlung a pai, mi hawran mai, mi ngai ngaihdam thei loh nei. Hemi hi chu ka dam chungin ka ngaidam dawn reng reng lo tih ang chi thinlung chhungrila pai tlat nei ang chi te kha, khakna te kha maw thinurna te tih toh chinna te hi bansan tur a min ti a nih chu. Kohhran rawngbawlna te hian tih toh ching te hian buaithlak em em mai a. Committee agenda church board ah ro an rel a, mahni ngaihdan a hlawhtlin hma lo chuan agenda pakhata vawi thum, vawi li, vawi nga, vawi ruk thleng a ding ngar ngar. A tlin lo pawh mahni a lungawi lo mai lova lungawi lo pui tur zawng kual a, vui pui tur zawng thin tih to ching leh phun chiar kan awm em? Kohhran hruaitute vawikhat chu khaw pakhata pastor rawng bawla ka awm laiin kan member kan upa pakhat khanin kan agenda tur kha ti tluk tir tum dan awm nei a lo nei sa a, chumi kan committee hmain kohhran upa thenkhat an hnenah a lo leng kual a, hemi agenda kan rel hunah chutah chuan vote kan khai anga chutin kan ti tlu dawn ania tiin a lo hmin sa a ni chu. Tah chuan kan committee ta a, biak inchhung kan committee a, tichuanin kan sawi kan sawi agenda chu chu agenda chu kan han khel ta, kan sawi kan sawi a tawpah chuanin a ngaihdan lo ang khanin a lo hmin tawh zawng zawng te pawh kha lehlamah thatia khan an awm leh ta vek sia. Ban kan han phar ta, vote kan han la a, tichuan a duh lohna lamah an tlu ta sia, a ti ta va chhuak a biakin atang chuan biakin kawngkharna tawkin an khar dawp mai chu a va han zia lo. Church board member zingah hian thlarau mi leh mi lo hian hriat a nia. Unau te u, Pathian fate Kohhran ho te hi Kohhrana tih toh ching te, phun chiar ching te, Kohhrana eng emaw hleka thu leh hla kil khat atanga lo nei a, tu tu te emaw lo hmin kual a, lam tang lo siam kual a, tu tu te emaw lo kawm fal kual a, Khatiang ang Kohhran chhungah te kan awm em? Vawinia hianin Church Board Kohhran hrang hrang atanga lo kalkhawm kan ni a, chutiang te chu Pathian Kohhranah hian awm tur a ni lo. Awle! Hei ropui ka ti a he hi. Tin, in khawngaih tawn a leinanna nei lo mu la, Pathianin Krista a ngaidam chu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u a ti ni chu. Vawiinah hian in ngaidam thei lo te kan awm em? In be peih lo te kan awm em? In hmu peih lo te kan awm em? Pathian mingin in ngaidam tawn turin Pathian vawiin hian min ko a ni. I in ngaidam tawn ang u. Kohhrana Kohhran chhunga in hmu peih lo te, in be thei lo te a awm hi a hahthlak lutuk a, Thlarau Thianghlimin chutiangin a chen chutiang mi a chen chilh thei lo. Vawikhat chu Adventist ka rawn chhuahsan tak Kohhran chanchin kha ka rawn sawi lawk ang a. Nazarene leh Pansawng Kohhran member 300 vel an ni a, biakin pawh lian tha khawp mai hemi biak ang intiat vel hemi ang tiat vel hi a nia. A lai takah hian kalna a awm a, helamah thutthleng helamah thutthleng. Zohmun khua atangin min transfer a, ka in va transfer dawn chuan chu Kohhran chu Kohhran buai a ni. Hri angin an lo vei tawh a Kohhran buai kha a lo inrem lo em em a, committee te pawh an lo nei hrang thlap a ni. Upa te khan inthen a, lehlamah group khat lehlamah group khat An buai lutuk a, fai tham pawh an khawn hrang vek tawh. Thawhlawm pawh an nei hrang, committee pawh an nei hrang. An buai em em a, lehlam pawl helam an thu lehlam pawl, helam in hlan thlan leh helam in sak pui duh lo va. Helam upa an sermon leh helam a vua a, khatiang khan an buai em em mai a, sum leh pa in buai bawk a. Chuta ka va lut tur chu Min huphurh pui lutuk a, ka rawngbawlpui ten pu maw i luhna tur chu ka van huphurh pui te min ti thin mahse Lalpan min ka awm bal Pathianin hna thawk mai ang tih kha ka rinchhan a ka lut ta. Tah chuanin a ro hian a ro tlawk tlawk a thlarau thianghlim a awm lo tih a hriat lutuk a. Tah chuan ka va lut a, Kohhran inah tumah leng duh lovin Quarter ah ka awm a, ka tawngtai ngat ngat a, ka tlei var a, chaw ka nghei a, ka biakin chhungah ka tawngtai a ni. Tichuan Kohhran member chu tha taka an rawn len chuan ka lo kawm tho va, tumah church member visit ka ti duh lo a, chhan chu helam ka tlawh khan helam an lo vui a, helam ka tlawh helam an lo vui bawk a tikhan buai a. Tah chuanin hetiang hian ka ti ta, eng pawh ni sela Sunday school kan zir lo vang ka ti ta a ni. Min ka rawtna hi min pawmpui ula ka ti a, Sunday school kan zir lo vanga Sunday ni kan inkhawm thin lai ni avang khan Sunday ni tin hi thla thum chhung keimah ka sermon ang ka ti ta. An lo duh khawp mai a, chhan chuan lo in sermon khan lo in vawtawn avang khanin thla thum chhung Sunday ni tin sermon ta. A zawh hnuah thla thum dang ka extend leh a, kum chanve sar Sunday nitin ka sermon a, kum khat chhung Sunday nitin khual ka zin chhuah loh chuan nitin Sunday nitin ka sermon a, kum khat a vei chuan boruak a inrem lohna zawng zawng kha reh ta vek mai a ni. Pathianin min awmpui a. Ka sawi duh chu Kohhran chhungah inrem lo, inbe pei lo, inbu pei lo, inkhak zeuh zeuh church board ah chumi ngaihdan a nih chuan a tha emaw tha lo emaw pawm loh tum sa hrim hrim rilru te kha kan awm em? Chutiang te chu awm thei nia. Vawiin hi inrem lo zawng zawng te Pathian mingin i inrem ang u. Thlarau Thianghlim chenchilh kan nih theihna turin inrem a ngai. Pathianin Krista a ngaidam cheu ang bawk an inngaidam tawn rawh u. Awle, engpawh ni sela, a tawp ber tan hei hi kan kan deuh duai mai nge. Hei hi pawimawh ka ti. Zahmawh te, thulawi lo sawi te, fiamthu te pawh chung chu a mawi lo a ni. Chung tih ai chuan lawmthu hril zawk rawh u. Inngaihmang leh mi bawlhhlawm leh mi duham reng reng, mi duham chu milem betu a ni a, Krista leh Pathian ramah chuan chan reng reng an nei lo tih inhre hle si a. Zahmawh te, thulawi lo sawi te, fiamthu te pawh bansan rawh u. Maw? Fiamthu uar lutuk te. Rak duar duar te, thil ho mai mai sawi sawi te khang kha lawmthu hril zawk ro a ti. Pathian ming fakin awm rawh se. Lawmthu sawi tur kan ni. Lawmna tur hi a van tam em. Ka ngaihtuah thin a, Pathian hnena lawmthu sawi tur mi tam takin kei chu lawmna tur chhan ka hre lo te an tia, lawmthu sawina chang pawn hre lo. Zing kan han tho a, kan han e thei a, kan han zung thei a, chaw duh tawk kan han ei thei a, hna kan han thawk thei a, kan nung, kan che, kan ei, kan in thei ringawt pawh hi Pathian nena lawmthu sawi tur a ni. Ka ngaihtuah thin a, miin zun in pui an vei a, far khat lek zung thla tur pawhin theihtawp chu an beih lai a, an tih theih loh laiin keini ho chu Zun chhuak tawkin zingah nu ho phei chuan an tho va, pangpuar tuin an tlan phei ṭaw ṭaw a, bathroom lamah a phel pawhin phel fel hman lo tiin an va sah huau huau mai. A va han nuam em tiro maw? Ek chhuak tawkin zing kan han tho va, ek inah kan va tlan a, a uai rit tawh tih hriat fahran hian phel pawh phel fel phel phel famkim hman loin khan an ṭhu hnawk a, heng chen chen Han thlak thla. A va han nuam em. Lawmna tur a van tam em. Kan mit kan han khap fek fek thei te hi lawm chu sawi tur a ni. Minute ngak mit khap loin an awm teh. Damdawiin a zawn i ngai nghal ang. Lawm thu sawi tur kan ni zawk a ni. Heng thu lawi lo te, zahmawh te, fiamthu te, tawngkam tha lo te, inka an chhuah pawh chhuak suh se. Lawmthu sawi ula, Pathian fak zawk rawh u. Inka atanga thu chhuak chu khawngaihna a chial, leinatna tel ni rawh se. Hetiang hian han nung ila ram kan lak chak dan tur zia chu tiro maw? Vawinia lui lawn thil kan zak zen em lutuk a, mi kan rel sep sep a. Pawisak lo eng emaw te te kan nei a, Adventist te hi sual lian pui puiah chuan kan tlu lo. Mahse, sual te tak te te pawi lo pawi lo kan tih thilah hian Thlarau Thianghlim a ngam pa si lova. Kan nun pumpui hi min rawn luh chilh a, min rawn min rawn kal tlang a, lalna leh thuneihna famkim tak tak rawn chang tur hianin khang thil te tak te te pawisak lo kan ngah khan a dal tlat mai ni. Vawiin en kha kha i sim vek ang u tih hi Pathian min ka sawm duh cheu a ni. A thu kan sawi dal Lalpan kan zat an malsawm rawh se.